Vawinia hei buh kan vaw dawn a lungva leilet lamah umm hetah vawtu tur lam rin a te uma hmun a mama umm hetah thangluai a umm hetah tetei te umm hei Aizawl lam atangin an tel pui a an fel khawp mai hei hian in uluk tawh ngang mai kan vaw lei let buh kan vaw dawn a ni helamah hei intur lampang arsa kenga umm. Uluk ngang mai hei vawiin chu ni sa thin sia zawng lai la ni sia tan deuh hlek ngai tlat pu piang ang deuh khanin kan ti ve chiam dawn mawn chu vawiin chu a mual pawh a mual pawng chho dik lai vel kha tihian thingpui te kan in phawt ang a. Chumi zawhah hei helai kan buh vuak tur lam a nia hei hi lungva zau lam a ni a kan buh vuakna tur hi hei hi helai lungva zau hi sialhawk ehh leilet buh kan lak chhuahna hmun pui ber a ni. He vawt a suah suah mai la umm ei milin ei milin vuak tur aw ei milin he thang luai kha hlap chak dawn e hawi a ni a per chhuak kha tam zawk nge aw hetia a vawtu tak hi hrui ding an ti a. Mizo tawng chuan maw. Sap tawng chuan hrui ding hi kan hre chiah lo a, Thanglu hian hria nge maw. Hre leh mai ang ni hi pawh. Hetah duat a. Kan driver Aizawl khawpui chhungah motor khal zir nan min hmang ve ngat tu kha a nia he lamah a khawh a phal khawm tu te umm. A vawikhat nai fai tak tak hei. A vawikhat vuak vak ngai lo. Lam a kan pawm lu lu mai he chau tu em ai maw chau hmel lo hei vawng rawn pu bawk a pa ho in an vua nu lam ho in te an hei phal an khawm dawn a vawi chu camera man ka ni bawk si ka vaw ve hman dawn lo nih hi a kual zui zui ang a khawm lam hi. He vaw pawm hnem ve he pawh lo pawm ur ur mai lo chau tung e aw hetah kimi umm he a hlawk dawn hmel em in pawm vel dan atang khan a nei tunu nia kawmna te i nei lawk ila tha ang eng e a buh zai lai in eng e rilru a awm tam ber tih te pawh kha a phal hi an khawm a tihian an dah khawm zel a pu nghal dawn mi ten hrui kha mau ah hian kan hling a tihian a put hi awlsam em em mai a pu dawn e tunah eu eu eee tlangval tan chuan neih chi tak a ni bialthlang lo kan khawm zo tep a khawm chak khawp mai umm pu dawn e pu dawn e zo dawn em aw e khaia tlangval that leh a chak awm ve nupui tan i tam riu mai. Khi lam ral leh lam pangah khian tlem a la awm bawk a helam hi kan vuak tur bawk a nia hei chau teh em lamah hruih ding lamah kal leh tawh ang chau teh em. Hei zawl nula Tunah thangluai vaw dawn e Thlakna det det ve Kan pi leh pu te kha chuan chak khawp a pian vuak hian a fai hi lang thawt thei an ti thin a. Kan tleirawl lai kha chuan ka vuak ve pawh khan a chhum nghal theih deuh zel a. Vawnna det det ve he kha chu va sei tha ve. Awle tunah Zopa in bu vaw dawn a i hmel ang deuh zawng hian aw. Awle. Kan inring e. Umm saw Zopa in bu a vaw lai. Aw e aw lo va tha leh rawh chho lam atang hian a lan sarh deuh takin. Aw tikhan aw ka rawn la kual vek ang che u hei a awm a mahnia aw amah chu ka la tawh lo. Umm tunah Zopa buh vaw lai umm. Saw saw hruai a nia chuanin kawr sen ha khu biak sang a e thangluai a kawr sen ha khu thangluai a nia e a lo in lo zo tawh lo nakinah. Chuan khi khi Messi a nih chu lukhum sen khum tak khi Messi a nia chuan hei hi LR a chuan saw saw au mama Rinfela chuan e helama hi buhvawng thiar tu te. Patling ho buh vuak tur zawng zawng buh vawng thiar tu te an nia a var hi ho te te hi nia chuan a laia mi hi lungmuani khu te lo lang kek kek khu lalremi ni aw kan buh vawng thiar chak te chuan saw e hei hruaiah lo in pawh chang tunah umm. Hei hi chu hman buh vuak sa ho engzat tak ni ang maw chin hnih te chu tling ve lutuk ang he lama hi kan buh phal khawm tu te. E a nih silpaulin zar loh vangin an chau a nih chu. Khuta mi khu Angeli nia a hnung ber ami khu chuan a lai ami hi a awm a mi hei a tukhum hi ukimi nia lo hawi rawh patea phone nih hi aw e aw chawhnu lamah chuan silpaulin zar tawh tur a nih chu khuta var lo kal chho khu Debori khu buh vawng pu tu bawk. E ka hre lo. First round an zo a an vaw zo a a lehlam lehlam kan vaw leh dawn chumi hma chu lui ah kan chawl phawt a hei nuam dar dar khawp mai. Heta ei siam lam a se an ei siam ten rinawm ṭheh ṭhawh bawk a tui turah ngai ila. Umm he kan vaw zo tep tawh hei thlang lam kan vuak hnuah chhak lam kan vaw leh a a zo teuh tawh khawp mai a vaw chak bawk a khilama mi kha kan vuak hmasa kha tin sawmnga ania hei hi chutiang vel bawr tho turah chuan kan ngai a a vai chuan tin za vel bawr chu ni dawn hmel e. He zo ang chu kan ni ta e khua lah chu dur kuih leh nghal a chawi hian vuak zawh hian chaw kan ei bawk a mukbang chhun chaw fak ropui lutuk kan nei dawn a ni. Umm kan vaw zo ta e an thiam he buh vuak sa awr sa an then dawn e pum in kan chhum ngawt a. Ṭhet darh thiam ve a hmin ṭha hmel ve aw. Kan nula te lam hi an rilru tram teh maw? Tram teh em? A tram tawh em? An ril tram a hun tawh. Tunah hian dar hnih leh minute 14 a ni tawh a. A buhvuak lam kan zo a. Chaw kan ei phawt tawh dawn a ni. Aw sa rawn sem e eh Thangluai pawh vuak lai hmel ngawt nen chuan inang lo ve aw a she lam a rawn thleng e she wow ngai tam deuh ni aw kan parual a helam hi hai khawk tep tep lai mai lo. Ei chak chak a ni mai vawiinah chuan umm. Umm ei in lam a pawimawh tawh hei hi ril a ṭam tawh a. Buhvuak hi chu chauh thlak khawp a a hrui ding hi nileng a buhvuak char char hi chu hahthlak deuh mai a ni a khawi lo i kal na a man hla hmel bai bai ve se hram pai ni ring ata le ar ke ru hi chu pai ngai lo re re. Lai te hian la kual zui zui ang e hlui thumah an siam a eh ma simaw te lo ti leh ringawt ang e aw helamah Aizawl lam unau te hei buhvuak pi Remtei te buhvuak buhva tur hian Aizawl atangin lo kal nal nal a. An ti ropui an ti lawmawm khawp mai hei ei teuh ro aw a tui em he lamah kan fatu fatu in a zir bawk a lu lo nei lo ania nge Kual zui zui ang he lamah umm i nu se ani dawn lutuk he hruaia lian deuhin bar chhit teh. Savawm butin Iro iro. Mizo pa ho in vawiinah kan lei let buh kan vuah a a buh chu kan vaw zo tawh a hei mukbang ropui kan nei mek a mi tunah mukbang. Mukbang ropui runpui heng ho hi zopa group e chaw te kha in va nei tlem tawh ve in kham ang em in chaw kha ha sa te kha suah belh ula hmarcha lam te in la nei tha em la tam ania hmarcha te kha. An chaw lak pawh tha hlawm khawp mai buh pawn vaw chak an chaw lak pawh tha buh pawn vaw chak a ni heng ho hi. Mizo pa fian dik tak a ni khu khu kan ti hnai deuh nge khu khu Mizo pa fian dik tak a ni khu a laia an fian chhawp khu aw kat vek dawn lo. Kan in load fel a hei kan haw leh tawh dawn a kan buh vua kan vua zo ta der a hei motor pahnih. Kan awm dan hi nuam hmel mai ti mai mai. Kan hmu nuam alawm. A nuam dawn lo kan awm dan hi maw in rawn hmu nuam mai Ti zawng kha ni tun tuma buh vuak video kan thlir ho theih zawng te chu.